Eh ka rilru a Pathian thu awm erawh chu eh hmun hnih a mi han tih rik ka duh a. Tichuan ah chumi hmain thu hma tawi te kan nei leh ang a, hei inhriat theuh angin eh kan pa te election chungchangah umm duty turin tukinah ah vawiinah an chhuak a, kan inkhawm hman lova keini pawh tichuan an kal liam a, zan inah pawh ka inkhawm ve tawh ang chu ka tiam a rawh chu mama a pa hruai ah lo hawng kha chaw eiah kan nghak a tun thleng hian kan la nghak a eh haulawng an rawn thleng tawh a chaw ka ei leh rih a ka nghah thlen kha chuan helam kha a tlai dawn bawk si a tichuan ka la rawn kal tlang ta chaw ei lo chuan ah chaw in lo ei anga ka ti a ka chah a eh chung te chu ah kan insawi thiam ve ka ti dawn nge thiam thu ka sawi te pawh aniang chu min lo hrethiam dawn nia tichuan. Pathian thu han tih rik ka duh chu Isaia bung 43 chang hnih thu, Tuite in dai kai lai pawhin kei in hnenah ka awm ang a, luite in dai kai lai pawhin a chim pil lovang che u tih thu hi ka thinlung a lian a. Tichuan a pahnihnaah chuan Psalm 23na chang li A ni, thihna hlim kawr ruam zawh mah ila, thil tha lo reng reng ka hlau lovang, nang ka hnenah i awm si a, tih thu hi. He thu pahnih hi ka rilruah a awm thin a, eh Lalpuia accident ni khan Ka mang ang em em a, tichuan eh thu han thlen turin Khuman lo han kal rawh a ti a, eh in hre theuh ang a, lung lam chiang lo ka ni a, ka kal thei lo va, eh ruah kha nasa takin a sur a ti chung chuan ah thlanin min bual ka ti dawn nge ka kal hlei thei lo va, eh khulai kan dil leh helai kawngpui eh Pu BK huan inkar kha darkar khat ai rei ka kal a ni. Tichuan tlai an lo hawng a, ka bula a sawi hmasak ber chu Uma enteh ka ke hi a chhe vek a, an tan ang, tan a ngai ang, ke khing khat chauh ka nei tawh dawn a ti a. Tichuan theih pa tawpin ka inti pa chang a, eh e Pathian khawngaihna avangin eh tan a ngai lovang Lalpui zam mah ta che ka ti a. Chuan hau lawngah kan tlan phei pui a, mi tam zawkin ah a thenin min hau a, ah min dem luai luai a, eh ka rilru a lian ber chu hau lawng damdawiin a tlan luh phawt kha a ni a tichuan kan tih ang ka tia, ka inti thu em em a ni khami ni ah khan tichuan hau lawng ah a tlan lovin Aizawl pan tlang rawh u an tia min ah sawm aia tam khan min hau a ni khami ni khan. Marawh chu ka luhlul ka chhuah a, eh Haulawng damdawiin ah kan han thleng a, eh doctor te an mang ang em em a ve thovin tah chuan eng eng emaw an tih theih theih an ti zo kha kan han tlan tur kha doctor bulah ka va tlan a a rukin. Eh engtin nge enge a awmzia tak hi tih kha ka zawt a ni. Tichuan midang hriat lovah khan a in tlan vang vang ang a khawiah mah ding suh u. In muang chan chuan damdawi in in thlen hman loh chuan in thlen hma hian thi a chhuak nasa lutuk a kan dang thei lo va. Eh chumi ni vang chuan kawng lakah pawh ral mai thei a ni an ti a. Tah chuan Pathian hnenah ka tawngtai a he thu hi. ah tuite in dai kai lai pawhin kei in hnenah ka awm ang a tih thu leh a ni thihna hlim kawr ruam zawh mah ila thil tha lo reng reng ka hlau lovang tih hi ka thinlungah a awm a tichuan eh in theihnghilh tawh emaw ka hre lova ah khawpui a ri a ruah tek nen a rawn thleng a ah pick up ah phurh thlak a ni a Pathian khawngaihna ka dil a ka tawngtai a. Tichuan lunglei kan thlen hmain kan hmaah ruah sur a awm a, kan hnung lamah ruah sur a awm bawk a. Eh keini erawh kha chu ruahin min nan lo va ni. Pathian khawngaihna ropui zia leh thil tih theih zia hi nitin mai hian kan chhut duh chuan kan hmuhin kan hria ang ka ring. Tichuan Tun tumah pawh keini pawh damdawi inah te kan han awm a, kan ti leh lawk eh Lalpuia zai hma khan kan kal lawk ang e, nizanah kan rawn hawng a thim a ni tawh a tichuan chawhmeh lei tur a awm lo va kan pa chauh in nghak tu a nia ka rilru pang khing em em a enge kan chawhmeh ang tih ka ngaihtuah a. Mak deuh maiin in ka thleng chu chawhmeh lo awm teuh mai a, eh min hmangaihtu min khawngaihtu ten min lo pe khawm a, tukin thlengin Tichuan, eh Mawitei kha eng sa mah ei suh se, Luisa erawh chu tam thei ang ber ei se pawi lo an ti a. Chau em em a, hei vawiinah pawh a la thu peih mang lo va, chutiang chu a ni a. Tichung chuan engtin nge Luisa kan ngaihtuah ang, a pa te a pa kal chhuak dawn si a, a tan a tha tur a ni bawk si a ka ti a. Eh tukin zingah Zongaia ten chak ai an rawn pe a, vawiin tlaiah a nuawi ten an rawn pe leh bawk a, chungte Thil tam tak hi ka rilru ah lo lut a, engkim neitu, engkim chunga thu neitu hian ah kan mamawh zawng zawng hretu hian min kalsan lova, min enkawl zel a ni tih hi ka rilru ah lo thar a. Tichuan Lalpuia eh zanah zai nghal chi a ni lova, chawlhni ah kan zai ang an ti a, eh a nawr lut tu ah ka tang a. Tah chuan an nawr lut tur kha ka va la hnem leh a, Lalpui, hlauthawng suh aw, i ke hi an tan dawn lo, ke pahnihin i lo chhuak ang ka ti a. Ka ka chuan a sawi a, mahse ka thinlung hian a ring lo a ni. A sawi tawh khan ka awi miah lo. Mahse mak tak maiin aw an nawr lut chiah kha mi hmuh phak lo ah ka kal a, ka tap a. An tan lo ang tiin ka hnem a, mahse an tan leh si ang tih hlauhna te. Ka mang anga ka lungngai a ni. Tichuan zaina pawnah kan awm a, an mamawh apiang kha nurse in an rawn lam apiang kha rang taka zuk lak a pek chho a ngai a. A tirah chuan Sena te unau an awm a. Ka rilru a mang ang lutuk a tawt a hmanhmawh bawk si. Tichuan Huaitu keimah ka tlan chak zawk ka lo awm teh ang ka ti a, an rawn lam apiang kha ka tlan thla a, ka tlan chho leh a. Khatih hunah khan Pathianin min ti chak a, BP hniam te ah nge ni hnungzang lampang fel lo avang te bawksawp reng ka ni thin chung khan ah khulai step zawng zawng kha rang tak takin ka tlan chho va tikhan eh ka zuk lam thil ka zuk lam ka zuk lama a tawp lamah khan eh ka thil lam leh kha eh min lo zawt ta nghak tu khan ehe hei an thui thui viau alaw kha tia a enge a tia ka sawi kha e an zai phel thla vek a nih chu a tia a hlauhawm viau na a zai phel thla vek tih kha chuan ka lawm vang khan ka tap leh ta a ni an tan lo tih kha an rawn nawr chhuah hma khan ka hre ta a tah chuan Pathian hnenah ka tawngtai a bathroom ah ka kal a. Ka tap rih ang tih ka hlau a, mi in min hriat te ka hlau a, mahse Pathian hnenah lawmthu ka sawi lo thei lo a, tichuan hun a lo kal a, damdawi in atangin an chhuak a, chutah pawh chuan ka zuk hmu a, kan zuk hruai a, Pathian hnenah lawmthu i sawi ang. Ih ke khing khat nei a haw tur a maw intia hei Lalpan ke khing hi a la pe che. Thihna hlim kawr ruam i zawh a, Lalpan a veng che a chhan chhuak che a ni ka ti. A hliam a intih nat dan ka ngaihtuah khan Kan van neih zia, Pathianin min khawngaih zia, Pathian khawngaihna thuk zia, Pathian thil tih theihna ropui zia te vawiin thleng hian ka hmu thin a ni. Tichuan damdawiin atangin an lo chhuak a, a u nen zanah kan sawi thin chu, hei ka pa heti hi ni tawh a, a hnathawk theitu ber kha ti hian an awm a, engtin nge an awm ang tih hi zanah te kan ngaihtuah a, tih theih hi kan nei em em bik bawk si lo va, kan va ngaihven reng thei lo va, thil kan ti thei lo a ni. Chuvang chuan damdawiin ah helai atanga kan phurh thlak te a hlim chhawng an zai hma te kha chu sawi loh an zai hnu atang hi chuan vawiin ni thleng hian Lalpuia damna tur hian nitin Pathian hnenah vawi hnih ka tawngtai ziah a ni. Ka thinlung hi a hmanhmawh thin a, a rei ka ti a ni. Mahse Pathian hnenah ka la dil a, tah chuan kum khat a tling a. Kum khat a tlin atang khan ka tawngtai ki a dang ta a. Abrahama hnenah ti tam tak thlah turin Lalpa i tiam a, chu chu kum tam tak anmahni pawn an awih loh hnuah a thleng a ni. Lalpuia damna tur hian nitin vawi hnih ka dil a, kum khat a ni ta a, a la dam lo va. Mahse a dam hma loh chuan ka dam chhung hian a dam hma loh chuan nitin vawi hnih hi ka A damna tur hi ka dil zel dawn che a ni. A dam hma hi chuan nitin vawi hnih ngei ngeiin ka dil zel dawn che ka ti a, ka intiam leh a, ka la tawngtai ta zel a ni. Ih chutiang chu thil tam tak hi ka thinlungah a awm a, tichuan Pathian hnenah Pathianin kan tawngtaina te a chhang a, vawiinni thlengin hmangaihtu khawngaihtu he inchhungkhur hian a dawng a. Pathian hnenah kan tawngtai thin a, nitin kan ei khawpin chaw min pe ang che kan ti a, nitin he inchhungkhur hian ei khawp an la nei a ni. Pathian khawngaihna, Pathian malsawmna vawiinni thlengin an la dawng a, anmahni hmangaihtute Pathianin a pe a, an tan thing eh te pawh harsa thing lo eh sak lawp lawp te chutiang chuan a tam mai. Ah mimal ang pawh hianin lawmthu sawi sen loh hi he inchhungkhur hian kan ba a, min khawngaihna te min tuam hlawmna engkim maiah hian kan lawm em em a ni tih te kha kan sawi hmasa dun ni. Pathian hma punin kan lo tawngtai a ni. Lalpa i khawngaihna hi a va thuk em. Mihring te hian kan chhui chhuak phak lo va. He inchhawmna tam tak i luan luh tir. Kan tawngtaina i chhang a, ei leh in tur an mamawh i pe a. Vawiin ni thleng hian tun hun thleng maiin Anmahni hmangaihtu, khawngaihtu i pe a ni. Heng zawng zawngah hian a hmasa berin hnenah lawmthu ka rawn sawi e. Tichuan Lalpa, mihringte chu kan beidawng thin a, kan mang ang thin a, Lalpuia pawh i hnenah kan thlen thin a. A chang chuan amah pawh a beidawng thin ang tih te hi ka ring a ni. Silo vawiin ni thlengin thlarau thianghlimin i chen chilh a, natna khumah pawh hlim takin nangmah nen in inpawl thin a ni tih ka hriat te hian zan inah hian i hnenah lawmthu ka sawi a ni. I hmaah hian chhuan tur kan nei lo va, sawi ve tur kan nei lo. Chuti chung chuan khawngaihna in min enkawl a, malsawmna tinreng vawiin ni thlengin min vurah hian lawmthu kan hrilh che a ni. Tichuan zan inah pawh min hmangaihtu, min khawngaihtu te nen helai hmunah hian i hnenah lawmthu sawi kan duh a ti hian kan lo pungkhawm a ni. Kan duhna te, kan beiseina te, i hnena kan thlen thin te a thlawn ngai lo a ni tih kan hria a. Zan inah pawh hian Lalpa kan hnen a i awm tih kan hria a, kan thla muang a, aah kan dilna te, kan duh kan thlen te min ngaihthlak sak ang tih kan ring a, i hnenah lawmthu kan sawi bawk a ni. Zan ina helai lo kal zawng zawng te thlarau thianghlimin kan za vai hian min khawih nawn leh la, Lalpa mihring khawvelah kan awm a, mihring kan ni a, aah mihring tisa taksa kha thlarauin a luah a ni. Chuvang chuan mihring kan nih chhung hian thlarauin i thlarau thianghlim hian kan khat reng thei lo va. Beidawn chang te, daisual chang te, i duh loh zawng tih chang te pawh kan nei fo thin a ni. Chung angah pawh chuan kan sualna angin min thung rul lo va, khawngaih chunga khawngaih leh chhawnna min enkawl thin avang pawn lawmthu kan hrilh che a ni. Zan inah kan za vaiin Thlarau Thianghlimin min awmpuiin min kaihruai la, kan hawn hunah pawh helai hmun atang hian nangma Nangmah rinna leh Lalpa i rawngbawlna kawngah pen khat theuh tala hma kan sawn theihna turin kan zavai hnenah Thlarau Thianghlimin thu sawi ang che. Lawm thusawi chungin Isua hmingin kan dil e. Amen. Program teh chiam kha kan nei lo va, hei Lalpuiin a duh dan a rawn sawi a, han testimony te sawi ka duh a a ti a, han sawi ta sela tichuan. Ah a duh ang ang kha a sawi hmiah hmiah thei dawn a nih chu umm i lo sawm ang. Kan ding hram ang e. A ka ding thei ang. Umm nia. Rei deuh hi ka la ding vak lo mahse hei zanin chu lawmawm em mai a hei mi a ti zat mai. Kan inchhung tlawm te mai ah in rawn kal khawm a hmasa in hnenah lawmthu ka sawi a chuan zanin a helai hmuna kan sawmna chhan cheu chu kha lawmthu sawi min sawipui ro tih uma in a rawn sawi tawh kha kha a ni pakhat a tin tunlai chu ah ka khua har thin khawp mai a ah khawhar han tih hianin umm hemi Mihring lampang ni loin rilru chhungril ah ka thlarau nun lampang hi a kua har ve thin khawp mai a, chumi ni vang chuan intarung tak chung hian ka inkhawm theih lohna rei tawh si a ka ti a, ah kohhran hrang hrang te in inkhawm thawm te ah ka hre thin a, ka tel chak khawp thin mai alawm thu han sawi te kohhran tinah hian ka duh a mahse ah heti hi ka la ni ve si a, chuvang chuan ngam tlak te hi ah khawngaih taka tawngtai rawngbawlna min lo neih sak turin ka han sawm tawp hlawm teng ka ti a. Hei zan inah ti zat mai an rawn kal a, ah hetiang inchhung tlawm te a, a sawmtu pawh hi ka in en a, mi chak lo em em mai ka ni a, mi tling lo nimahsela nangmahni Pathian hnathawh nangmahni kal tlang a zan inah heti zat mai rawn lang ka hmu a, hetiang zat in rawn pung khawm ka hmuh hian a ropui ka ti hle a, hmasain Pathian hming chu fakin awm rawh se. He Pathian hmangaihna. A mite kal tlanga ka hmuh hian ka hnuk a ulh thin a, heti zawng hian ka ngaihtuah thin a, ah ka dam lai pawh khanin ah ka hmel en ai hian inti pau khauh inti pa ve deuh mai hi ka nia, ah ka lu te ka ban te bung hmuk mahse ah ka mittui hi a tlak hi ka ring ngai lo a, ka ti hliam pui tuar a, ah kan tuar pawh khanin Serkawn kan thleng a x-ray tupa khan e ka pu nang anga hliam nasa hi ka la x-ray lo a tih khawp khan ka hliam ve a, tin civil ah ka zual tia mi pawh khan e film chang chawk a mi ang hi ni nang anga hliam nasa pawi ka la hmu lo hetiang te hi chu i dampui thei hi ti hial khan min ti ve a, khatiang khawp ah na ka tawrh lai pawh khan ka mittui vawi khat hi tla lo a ni. Mahse zan inah hianin helai hmunah in hmangaihzia in rawn kal khawm a, Pathian hmangaihna nangmahni A kal tlanga rawn lang ka hmuh hianin ah ka inti pachang thei vak lo a nang min lo hrethiam dawn nia tih kha kan sawi a ni. He Pathian hmangaihna hi miin a dawn chuan a nunah a thlena a hmuh chuanin a mi pau khauh tak tak ni ni Krus a khawvela mi rorum tawt ber an sawi te pawn Isua hmangaihzia a hmuh chuanin a tap a a hnuk a ul a mittui a tla thin a ni. Chuvang chuan he Pathian hmangaihna hi chuan mi khawih thin khawp mai a, zan inah pawh hianin heti zo zat mai helai hmunah hian rawn kal ka hmuh hian min khawih hle mai a, ah ka lo intipa chang thei lo deuh a nih pawn min lo hrethiam dawn nia. Chu chu hmasain helai lo kal te zawng zawng chungah khan lawmthu ka sawi a, rul let thei tur che uin hei ka dinhmun che tiang hi nia tin tun hmaah te pawh in tana tangkai chu sawi lo in pawi sawi te pawh ka lo nei tawh mai thei a, mahse chu chuting chung chuan kei ah ka sawmna kan sawmna tlawm tak te ngai pawimawhin heti zat maiin rawn kal hi a ropui ka ti hle mai a ni tih kha kan sawi mawlh mawlh a ni. Chuan ka rilru ah thu tawi te testimony han tihpui ang pawh kha Awm lem lo Bible te pawh hian ken hi ka harsat a tunlai chu thil rit li chu ka keng thei vak lo a ah ka chhiar lo mai mahse helai tui tunlai chu ka rilru ah a aw a nung reng thin a sam ah sawmkua palina chang sawm pakua thu hi ka rilru a ngaihtuahna tam tak ka neih lai te chuan i thlamuanna chuan ka nun nei ti hlim thin tih hi helai thu hi ka rilru a lian thin khawp mai a ah a thi thei lo khawp mai whatsapp ah khan ah han ziah vak hi ka tum a mahse ka ti zawng khan tawi te kha chu ka thai lang thin a ah heti zawng hian ah kan sawi lawk ang a ah ka chanchin tlem te pawh kha han sawi kai ve leh zeuh ka duh a ah khami ih hei vawiin ni thleng mai hianin ka ngaihtuah a. He khawvel hi zawng ti zawng hian ka rilru a awm a, ah ringtu te tan pawh hianin harsatna mang anna te hi kan tawk thin a, kan tawk lo tur hi a ni miah lo ringtu amah ringtu theih tawp a rawn bultu te hlei hlei hianin kan tawk nasa maw tih mai tur hi a ni a, ah chu chu keimah pawh hianin a thleng ve thin a, ah. Ka ti khan kan inhliam a, a khawvel thil mihring rilru te rawn chhuak thin a ka ngaihtuahna ah chuanin Ah khawvel lampang thil a ka ngaihtuah chuanin ah keimah hian sual te rawn lut ve fo thin a, ah rilru te pawhin i lo zawng deuh deuh hianin a rawn kal ve a. Pathian hnena kan tawngtai te pawh hianin ringtu te pawh hi hei hi zanin an kan hriat thar hi pawimawh khawp mai a, chawp leh chila chhan hi kan dawng lo fo thin. Kei pawh hi ka umai sawi ang deuh khanin ah ka inhliam tir atang khan theih tawp hian ka tawngtai ve thin a, taksa damna te thlarau lampangah chutiang kawng chuanin ka tawngtai tin ka fa te tak te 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 pawhin zan tin mai hianin ah a ri te hian min tawngtai sak ve thin a, ah amaherawh chu ka beisei leh ka duh ang hianin damna taksa lamah te pawhin damna hi a thleng chak lo thin khawp mai a, a chang hi chuanin ah sual setanan rilru ah te ah a rawn thawk ve thin a beidawn rum rum chang te ka nei thin a. Mahse nachina ka sawi ang khan kha thu ka rawn sawi lan tumna khan tlem han sawi zau deuh ka duh a, ka rilru a ngaihtuahna tam tak ka neih lai te chuan i thlamuanna chuan ka nunna hi ti hlim thin tih kha ka rawn sawi zau zau duh a ka ti a umm damdawi inah te kan awm a kan chhuak a ka ngaihtuahna danah chuan thla hnih thumah chuanin ah biakinah te kalin kohhran miten min tawngtai pui nasa si lawm thu te sawiin ah ka rilru a thu awm te puan chhuahna te ka nei ang ka ti a beisei nasang tak hi ka nei a mihring ngaihtuahna atang kha chuan mahse thla thum thla li vel an kal a ka zual tul tul emaw tih mai tur a ka ke ah khan hmun tam takah te hnai kha a rawn chhuak chho a tikhanin ah khawvelah hian kan dil ang te hian Pathian hianin mihring ngaihtuahna danah hi chuan chang lo ang te hian kan ngai fo thin a mahse nakinah ka rawn sawi dawn tho a ah chuanin a ka bei kha a dawng ngai chuang lo ka bei hi dawng ngai chuang lo ka la dil ka la dil a a ih nikum khan nia Christmas velah te hi chuanin inkhawm anga zaikhawmna te pawh kal ve thei tawng a tia kan dil leh loh lo mahse ah kan beisei ang hian thil hi thleng lo fo mai a chuanin harsatna te ringtute hi manganna te pawh hi a rawn thlen tak tak hi chuanin ah speaker ten an sawi a hlawm a hlawmin rawn thleng mai a rawn thleng thin an tih ang mai hi a ni a keini pawh kum thar lamah te beiseina nen kan thlir laiin hei keimah mai ni lo ka nu nen ka nu an awng rawp cheu a tikhanin ka nu te nen tian Nitin a awm ngai ten kan awm chho a, a tawp a phei chuan hei min hmangaih em em tu ka nu pawn min kalsan ta a, mahse kha mi min kalsan tum pawh khan Pathian chenchilna awmpui nei ka chang ve in ka hria a, rilru a ah amah vang chauh hianin vuivaina te pawh kha ka la nei lo a ni. Amaherawh chu hun an kal chho zel a, Pathian hnenah theitawpin kan tawngtai ve thin a, ah tum ang chuan kan dam chak lo a, ah kan shortcut mai ang a, Mahni te phei kha chuanin ka indentin hnung ber kha chuanin ka hnai te pawh kha kha hrik hi a awm a, reh mawh lutuk a, a kha mi reh fel kha e ti hi chuanin ka zia tawng ka tia kan zuk in entir leh a an check tir leh a, doctor thu kan hmuh chu e i ke hi la khawih that leh a ruh hi ruh dang la ka bel that leh ngai anga te rawn la ti ta deuh deuh a, mahse khangah khanin tuna ka hmuh chhuah tak chu ah Keimah hianin min mi tawngtaipuina te avang te, Kohhran miten min tawngtaipuina te avang tein Pathian chenchilhna, awmpuina, thlamuanna hi ka chang ve thin a. Chu mi chauh chuanin min thlamuan ve thin a, keimah a khawhar taka ka awm lai te pawh hianin a vui dawn dawna ka awm lai te pawh hianin Pathian hianin ah in mi tawngtaipuina te, a chenchilhna te vang hianin ah keimah chauh pawh hian hlimna te lawmna te hi ka chang ve leh thin a ni tih te ka hria a, zaninah pawhin chu chu ka mamawh em em avangin ah thlarau lam nunah a bik tak maiin keimah pawh hi min tawngtai pui tur hian he in ngeiah hianin ah ka ka sawm cheu chu chu ah kan koh khawm chhan pakhat cheu a ni tih te kha kan sawi tel duh a, he khawvel kan awm chhung hian ringtu te hianin ah. I Bible kan hmuh ang khanin ringtute hi kan dil ang dik dik ten kan kal dawn lo tin keimahniin kan duh si zama kan dil fo chu damna min pe rawh hriselna min pe rawh kan ti a amaherawh chu chu hriselna damna te chu kan nei tho a amaherawh chu khang kha natna te lungngaihna te manganna te hi kan la tawk vek dawn a kan tawk theuh tawh bawk a kan la tawk tawk mek te pawh kan awm ang. Amaherawhchu chutah chuanin ah kan theih tawp a, Pathian autu leh kan mangan kan kan lungngaih nia amah autu kan nih chuan a chenchilhna chu natna ruamah te lungngaihna ruamah te khang Sadraka te Abednego te Mesaka te Daniela te ho meipuiah te sakei baknei puka an peih lut an peih lut a, anni pawh kha ringtu tha taka an ni rinawm taka rawngbawltu ni mahsela Pathian khan inkhang lakah khan ah mihring ngaihtuahna chuan a chhan him angin a lang miah lo peih luh tho an ni. Mahse kha hrehawmna ah kha meipuiah tak Lungngaihna hmunah tak khan Pathian khan a chenchilhna, Pathian chenchilhna khan chang zawk a ni. Chu tak mai chu ka rilru a lian khawp mai a. Kei pawh hi theih tawpin ringtu tling lo takin ka ni thin a. Nimahsela khawvel ngaihah chuanin chhan himin ka awm lo. Ka kawngte hi tluang hian ka hre thin lo a. Heng kawng te tluangin lang loin chhan himin awm lo mah ila he ka natna tawrhna hmunah hian Pathian chenchilhna ka chang ve thin a. Chu chuan Chu Pathian chenchilna avang chuan keimah chaw khaw har taka ka awm pawh hian sual sual thuk taka ka tlu lut tur leh ah ka pil bo mai tur te chu Pathian chuanin min awmpuiin min ah min hruai thin a, chu chu zan inah pawh hian ka lawm em em a, in mi tawngtai puina te a ni a tin chung ah Pathian hnenah te lawmthu min sawipui a tih te kha ka duh a, thahnem ka ngai ve hle a ah. Biakinah te kan inkhawm thei sa zir lo a, ka ngam tlak deuh deuh te a he hmunah hian tawngtai turin sawm tawp maiin ka khuhar ve thin em em a, a chang phei chuanin a bik takin Sunday ah phei chuan hei fate an insiam sap sap a, an han kal reh vek mai a, kohhran tin mai ten biakin an pan a, an reh dup mai a, ka mittui te pawh hi a tla ve fo thin a ni, ah inkhawm chak te hianin amaherawhchu ah chu hunah te pawh chuanin Pathian hianin Ka lungngaih dawn ni takah te, rilru a ni lo lam ka put dawn ni ah te hian Pathian hian min awmpui ve thin a ni. Chuvang chuan zan inah hian min min tawngtai pui ula. Tin ka hmalam hun zelah pawh a chang chuanin heti zawng te hian lehlam zawng hi kan sawi leh phawt ang a, mihring zawnga thlir chuanin Kar khat dam loh te pawh hi a rei ve khawp mai a, ka ngaihtuah hei kum khat leh thla li zen zawn vel mai khumah ka mu a, mahni te phei ka chun ka ti hei thian te bulah chuan ka sawi ve zeuh a, thla khat vel bawr phei ka chu ah Bible a heng Lazara Jopa tih te pawh hi ka rilru a rawn awm ve thin a, ka ka zual deuh mahni te mahse chhungte hnenah ten rilru hah te hi ka hlau thin a, then rual te pawh hi ka hrilh a ka tha e hi ka ti ve mai thin a, ka thu a ka ke hi ka tawm thei lo hrim hrim a, ka thut Ka thut khan a na vawk bawk si tiin pawt a, ka sei sir dawn heng lai ka delh pan ve ve bawk si, ah ka thu thei si lo, ka ding thei bawk si lo, awm ngaihna kha thla khat vel dawn kha chu a awm lo mahse hei tunah hi chuan Pathianin min hruai a, ah ka zia chho leh khawp mai a, chuvang chuan lawmthu te min sawi pui ila, ka hun kal leh zel tura mihring ve tho ka ni a, ah tin kan peng leh lawk a min lo hrethiam ula, mihringa inhnemna hi chuanin ah inhnemna tluantling a nih loh zia te tin min rawn kal a nangni aia entir nan ah mi van duai te min han ah sawipui a amaherawh chu kha hunah te pawh khan mihring chu tin a kal a kal a hun a kal a keini ai van duai chuan awm tih kan hria kan ngaihtuahna pawn amaherawh chu keini aia van nei tam tak te hi kan hmu ve thin a tlan thei kal thei an duh duh ti thei ka hmuh chang te hi chuan mihring rilru rawn chhuah chang chuan vuina te pawh hi a rawn chhuak deuh thin a ni. Chu chu ka hmaah hian a rawn la thleng thei a, chu mi vang te pawh chuan zan inah hianin chutiang ka tawn loh nan te, Pathian laka ka vui loh nan te hian khawngaih takin thahnem ngai takin min dilpui la. Chu chu ka mawhmawh hle mai a zan ina helai hmuna lo kal tura ka sawm chhan che u pawh hi a ni a. Lawmthu sawi bakah khian ka hmalam hunah pawh hianin chutiang kawngah chuan Pathian awmpuina te, a chenchilhna thlamuanna te min dilpui rah u. Chu thlamuanna ka neih chuanin A natna te, hrehawmna te nitin hian tawk mah ila, chu thlamuanna neitu chuan natna karah te, a chenchilhna changtu chuan lungngaihna karah te hlimna an chang thin a ni tih hi a thar a. Keimah lo pawh zan ina lo kal khawm zawng zawng tein kan hriat thar hi a pawimawh hle in ka hre a. A chung chu zan inah hianin duhthawh deuh tak si, hmanhmawh deuh si, kim lo deuh takin kan sawi a ni e. A thu kan tih rik tawi te te Lalpan kan zatan mal min sawmsak rawh se. Chuanin tikhan ka thu anga Umbai kha kutah khan lo hlan anga eng aw rawh aw la thlan pakhat ka duh a la hi ka rilru a tam mai mahse khuang khat a han zai ho chiang hi min hruaina ka kal ang ka tan kawng dik a ni si a tih eh aw ringtu tunge hruai thin che i nunah tunge Lalber tih hi ka rilru a awm reng mai a. Ka a lian a len lai pakhat chu harsatna tinreng karah pawh ka felna Pathian i ni si a, thlamuantu ka neih loh lai pawn min thlamuantu i ni. He lei buaina ka pelh hun chuan a ang chhung nuamah ka chawl ang, thenna ram reng ngai lovin min hruai ang vanram thleng thlengin helai ka rilruah hian a thi thei lo a, kan zavaiin dingin Saila chu min awm ba i kutah khan tawngtai rualna te kha chu a kutah ka hlan dawn nia a kan kha hla kan zo a in sat e. Tawngtai rualna kha kan nei dawn anga chuan hla kha thlan ve ka duh a keipawh tawpna hla ang ni ta se. Tawngtai subject pawh hi hei a duh danin a rawn tia Lalpuia hian tichuan kan tawngtai zawhah khan ah hla ka thlang dawn a chu chu kan sa ang a kan sak zawhah ah ka pa hi a han tawngtai ang a a tawngtai zawhah Lal Isuan tawngtai dan min zirtir angin kan tawngtai ang a tichuan kan hun hman kan ti tawp dawn nia umm tunah kan za vaiin ah i lo tawngtai rual ang u. Ka lungngaih ni hian i hnenah lo khawnge ka kal ang le Min do tu te khan daih hriam chuan ka chhungril a hliam zo ta Hmelma kut a mual pho mai hi min phal lul suh ang che aw Aw Pathian hmangaih leh zahngaihna a khan i hmel maw min hmuh tir rawh Nangmah i ni Mahni chauh a himna chu nangmah i ni Kan bawhchhiatna te kenga kan natna te zawng thuri Thih thlenga tuara zalenna min pe tu. A hmasain i inzavaiin lawmna chibai zaninah Pathian hminga in lo kal avangin kan han buk cheu ni i tawngtai ang. Lalpa kan Pathian zaninah hian he mihring hi chuan i awm lo emaw tia kan ngaihtuah thin lai pawhin i awmzia a takin kan lo hmu leh thin a, hei zaninah pawh keini inchhungah engmah tisa lamah chuan ei leh in tur te ah tin lo kal a te lo tih lawmna tur pakhat mah kan nei lo va, nimahsela nangmah avanga min khawngaihtu te leh Nangma hnena tanpuina min dilsak thintute hnenah hei ka fapa Zodintuanga pawhin nangma lama a khawharna te i hnena rawn tawngtai pui tura a ngenna te leh zaninah hian nangman Anmahni lo kal te kal tlang a, vawi tam tak hna i lo thawh thin tawhna te avanga inhmuhkhawmna a han kohna te hlawhtling takin Lalpa kan han hmang thei te hi kan Pathian i ropui zia a lang a, zaninah hian Lalpa nang chu a tharin chawimawiin lo awm leh ang che. Lalpa zaninah hian he inchhungkhur hi harsatna lama kan tan chuan engmah tawng pawh tawng ngam lo khawp a. harsatna dinhmun a ding kan ni a, nimahsela chuti lam en lova nangma min hmangaihna lam zawk en tura Min tawngtai pui thin tu te leh nangmah hnena min thlen sak thin tu te avanga zaninah nangmah hmaah lawmthu sawi thei leh Lalpa helaiah inhmukhawm thei a kan awm avang hian i hnenah lawmthu ka rawn sawi leh e. Zanina helai lo kal ho zawng zawng ten kan thu hriat tak te emaw nangmah fak hla kan sak tak te emaw helaia kan lo kal khawm tak na zawng zawng te hi kan zavaiin nangmah rin tak Pathian i nih zia a thar a, min lo hriat tirtu ni a, harsatna hmunah te, lawmna hmunah te, hlimna hmunah te leh lungngaihna hmunah te pawh Lalpa nangmah bilh tlak Pathian, Pathian nung i ni tih Zanin kan inhmuhkhawmna hi kan zavai atana rin hnehna min petu a nih theihna turin khang inena kan rawn tawngtaina zawng zawng te mal min sawmsak turin kan Lal Isua hmingin ka dil e. Amen.